Awle vawi November ni 18 ni hian hei Thentlang vahchap kang palh hlauh mai a, thelh turin hei mi eng emaw zat an kal tawh a, hmunah khuan mi eng emaw zat an awm a hei a ri ṭek ṭek mai a, vanduai thlak khawp mai engtin nge vahchap hi kan inthelh thei angem a hriat loh a, keini ang thingtlangah chuanin. eh lo tun anga kan tih sawngkawn hi chuanin ih kan kum khaw kum khat chhunga kan eizawnna te a buaithlak zo vek thin a tichuan hei van duaithlak takin khawkhulai vah chap khuk kang a nakina chiang zawkin kan rawn la chiang dawn a ni. E khai a pawi hle mai hei tha tam tak sengin ti hian lo an vat a amaherawh chu ti hian tunah hian kang ta si a lo vah heng lai hi heng lai zawng zawng pawh hi a kan vek a rinawm a chhan chu kan hai khalh thei dawn lo vah chapah hian kan dang thei dawn lo ni vah chap hi inpawh vek a ni a umm a inpawh vek a. Mai dang tur chuan a ngaihna a awm dawn lo. Umm ti ngaihna ti ngaihna a awm dawn lo ni. An kal thla hnai ang. Mahse kei hi ka tlan chak ve vak thei lo vah chapa rawn kan thut chuan ka inchhir filim hman lo ang tih ka hlau a. Ka khup lam hi chian kuang vat lo vangin. Ka chhuk thla hnai ngam angem rawn kan thut a mai a rawn kal thut chuan in ven hman lo te pawh a hlauhawm a pawi hle mai. Dan ka ring lo. Inhai khalh tur chuan a ngaihna a awm lo. Helai velah khian helai velah hian kan dan kan lo tum chin dawn mawle khimi a rek lai velah khian saw lam kang phei tur vengin saw lam kang phei tur vengin a maw pawi hle mai engtin nge ruahmanna kan nei dawn kan la hre lova. Pawi tak a ni a mai kang tak chu ka zu la thei lo hu a la lep liam deuh hlek a tlang a rawn sen vaih vaih chauh a ni pawi hle mai tlang dung a rawn kang liam tan a pawi hle mai pawi hle mai tawp chhuahin hian lo turin a inbuatsaih a an vat a. Marawh chu enge kan dinhmun tur a hriat ta lo a ni. Lo hi an invah pawh vek mai si a, invah pawh vek a ni a. Chuvangin thelh theih dan awm ang emaw ka hrelo tih dan tur vak a awm a a awm pawn ka hrelo heng laiah chuan kei chu. Hle mai khu chawlhkar hnih vel an riak a lo va hi a hlauhawm a intih palh theihna a tam em em a theihtawp eh tih tak meuh meuh a tih ngai a chutiang an sual chhuah sa hetiang kang palh hi pawi tak meuh meuh a ni pawi tak a ni pawi tak ringawt mai a ni. Awle tunah hian beiseina chhe te kan nei a khulaiah khawn kan sah khalh chhin dawn a ni chu chu kan beiseina awm chhun a ni a kan sah khalh anga amaherawh chu chu pawh chu awmzia a awm a rinawm lova amaherawh chu thir ngawt aiah kan ti hrim hrim dawn a ni a kang lai thir ngawt aiah kan sah kan sat hrim hrim anga a lo kang ta anih pawn a kang a ni tawh mai theih tawp theiin tan kan han lang e. Aw hei tunah hian vahchap kan tan tlang dawn a hu theih tawp kan chhuah a eh a lum duh pup pup khawp mai kan dan theih kan inring a ni thei tawp kan chhuah dawn kan dan thei lo erawh chuan kan chhu ni tawh lo aw hei an bei nasa khawp mai hei vahchapah kan dang chap dawn a hmanhmawh thlak chet chet dan a ngai tha khawp mai a hei zau thei ang ber a sah khalh kan tum a amaherawhchu kan vanlei siamin hei hi beng loh zawng a lo ni hlauh mai a eh a rawn kang chak lutuk lo a saw kan piah lawk saw rawn kan thleng a kha ania helaiah hian lo dan chah kan tum ang a chutah khuan kan intar khat khat tawh khu lai hi. Kan thei ang tawkin kan han chiang a, amaherawh chu kan dang thei ta lo nih chuan kan tih tawh kan tih thei tawk piah lam a ni tawh dawn a ni. Kan hian kan ngaichang tumah aw kan awm lo va, a rawn cover zuai a nia hei pawh hian ang a hmanhmawh thlak a ni maw? Thil hmanhmawh thlak tak a ni. Chanana ta hle mai hei second a chanana a ni a rawn kang tep tawh a awm la rawn thleng tep kan chang tawh theih tawp chu a ti ngai aw helai hi bawh lawk ang u helai bah hi helai hi bawh ang u kha lam kha chu a hlawm tawh lo ang aw. Aw le tuna then tlang lo kang hi hei sawhthing hmun turin kumin theih tawp chuan tin an vat ve a nia lo pawh kum dang zawng aiin hma an la zau a amaherawh chu hei van duai thlak tak maiin ah kang ta hlauh mai si a engtin nge an awm zui dawn a hriat ta lo a eh lo number pawh that leh ngai dawn nge engtin nge lo eng emaw zat a kan ral avangin eh kan awm dawn a hriat lo a hei kan sorkar hmalana te bawh zui kan tum nat kum tak a ni a sawhthing lama tan lak kan tum kum tak a ni a amaherawh chu hei chhiatna kan tawk ta hlauh mai si a kan sorkar lam te pawh hian ruahmanna min neihpui thei se a duhawm hle a ni. Enge an dawn kan beiseina hian hlawhtling ang em kan hre lo a. Rinna in beiseina chhe hle kan nei a, kan hal dawn a ni. Veng tha zel ila maw? Saw lampang, saw lampang hun. Phei khi, mei khi a thawk phei tlat a. Tia thil in thlak vaih chuanin a hlawm dawn a nia. Aw tunah hian hei a sa hle mai a, pawi tak tak a ni. An tha chhe, an tha chhe reuh lo lutuk aw, a kang dum zawng zawng chu a tam tak cheng a lo vah kha a nia. A indang chak thei lo nih chuan pawi lutuk dawn a ni. Theih tawk chu kan han chhuah ve a, amaherawh chu kan theih tawk hian a chhan him zo ang em kan hre lo a ni. An hal khalh a, mai leh mai in tawk fu dawn a ti. Hei a kang tha phian a, a lo kang hrim hrim a hi chu mahse a hun a la nih loh avangin neih tlak dawn chuang lo ni tlai dang an ching a nih loh chuan tun din hunah chuan neih thlak dawn lo kile kan mei kawng chhiah khian a chhan him zo dawn em kan en ang tih ngaihna a awm lo a chhan him tawh lo chuan. Lo vah kang hi rin aia lo na dawn ni hei tunah hianin thlasik kan kai chhoh dawn tan chauh a, thar va ek char lai phei chuan a lo kang na dawn hle mai.